Division clear to te chibai ule silal en kolikani a Serchhip Vangkhua hilongai thaang Serchhip District-ah Vawk shileng mek African Swine Fever avangin Vawiin thleng khan Serchhip District-ah Vawk somruk pariat athi toa Vawiin chhun darkar atanga chhiarlet-a darkar somni palikal te chhungin Vawk thi pahnih a omle bokani Serchhip-a AH&Vety Department hotute na atanga thu kan dondanin darkar somni palikal te chhunga Serchhip District-a ASF Veng-a Vawk thi omte hi new Serchhip mi te ve ni in Vawk puitling ve ni a heti hian department chin chhia danin new Serchhip-a hian Vawk thi somni pakhat a om to ani Serchhip District-a ASF shilen na hmuna hian Vawk thi somruk pariat zet a om to ni a chin chhi ani a heng zinga somni panga te hi is lungdarami ni in new Serchhip-a somni pakhat athi to a keituma Vawk pakwa thi in thenzo le chhiatlanga paruk ve le vancheng te a Vawk pakhat athi to bokani darkar somni palikal te chhung khan Serchhip DVO huam chhunga chan shiat lo Vawk thi pahnih om le in heng te hi thingsai nathial district ami ani a Serchhip DVO hnuai chan shiat lo Vawk thi po som pakwa atling ta bokani Serchhip-a AH&Vety Department hotute chuan Vawk shilen na hmuna puan to a Vawk dang an thi zel lohna tur le Vawk thi sawngbawlna kawnga khawtlang hruai tu te hmalak na chu lom om an ti thu an soi Serchhip DVO Dr. Makthanga chuan sarkarin Serchhip District-ah Vawk shilen na hmuna aron puan to khoparuka te hian khawtlang hruai tu te nen thei top chuan ma an lak zui thu soin keitum khwa ale new Serchhip South VC huam chunga te chuan Vawk thi om bel lohna turin khawtlang hruai tu VC le YM ten na sataka ma an lak thu le Vawk shileng azwal zel lohna tura Vawk thi te phumna tur po thlanmual sanbuat sai ani thu le damdoi te po achul anga ngai tuin ma an lak thu soya hengba ka hian khawtlang hruai tu te le department malak na in shileng laka ran an him theina turin kong sang ami pui in zirtir na te po an buat sai thu a soibok New Serchhip South VC Secretary Ramdin Moi ralte chuan an huam chhunga Vawk natna ASF alena wang hian Vawk thi phumna atan khotetlanga Vawk thlanmual an siam thu le heta hian Vawk thi phumna tur som pahnih chu JCB manga an lai to thu soin tuna hian Vawk pahnih an phum to thu soya an huam chhunga Vawk ladam te shi lakan him theina turin VC te po in bleaching te lein amamo apiang te an sem thu le tuna hian Vawk reng tal phal ani to lo thu soya an malak na te hi khawtlang mipui te poin an zom that thu le dan zom lo te chunga chuan a chu langin malak zel ani don thu a soibok New Serchhip South VC huam chunga hian April ni sari atanga Vawiin thleng khan chung ko somni pakhate Vawk somthum pathum thi to in heng te hi apui tling somni pali le Vawk no te pakwa ani a Serchhip Vang-a Vawk chan tamber FX laljan pui chuan Vawk pui pakhat le ano te paruk avain Vawk pasari achan to a Vawk palichan te po an omboka New Serchhip VC te chuan department lam chin chhi a yin an chin chhia hi atam zok thu soin hei hi atir lama department lama report na chang shelo anu a VC in ma an lak nuwa in report le an om wang ani thu an soyani Vawiin khan Serchhip District-a kumsom pariat le kumsomli pali inkar ngai poimo masakte COVID-19 vaccine pek le an ni a naktu ka Serchhip Town chhunga VLTF Fronline Worker station na pek le an ni bokang Sarkarwa manna a Serchhip District chhunga kumsom pariat le kumsomli pali inkar zinga ngai poimo masakte ta na COVID-19 shidan na kalpui meki Vawiin khan thenzo le chhiatlanga te chhun zom mani a thenzo la hian mi somkwa pariat te shidan na pek ni in chhiatlanga hian mi somli pakhat pek an ni a Vawiina kumsom pariat chunglam zinga shidan na pek hi an Vawiin za somthum pakwa an ni a nithum chhungin mi zali som paruk te shidan na pek an ni manani Naktu khian Serchhip Town chhunga VLTF Frontline Workers te chu COVID-19 vaccine pek an ni don boka ruam man lok ang chuan vaccine pek na hi Serchhip Main Center le Kawnpui VC Hall a nei ani anga Main Center a hian chhmadar soma Philveng VLTF le New Serchhip North le South VLTF te shidan na pe in chhmadar som pakhata din thal le darnam VLTF te pek an ni anga chundar som pahnia chimveng VLTF le vengchung VLTF te pe in chunhudar khata chan mari VLTF te pe kan ni ang
Kawnpui VC Hall hian chhmadar som executive duty te pe in chhmadar som pakhata pian iveng le marveng VLTF te pe kan ni anga chundar som pahne atangin Kawnpui le Kawnpui North VLTF te vaccine pek an ni bokang heiba ka hian kumsamli panga chunglam te tan chuan shidan na hi lak thei reng ani don bok Serchhip District-ah COVID-19 shikai hmu chua belzel ni in voin thlengin mi zali somkwa pali hmu chua an ni toa voin khan shikai pahnih enkoldam an omle ani Nimin lama COVID-19 shikai pakhat new Serchhip mi kan puan to ba ka ni zan khan Serchhip District-ah shikai mi pathum hu belle an ni a heng te hi Serchhip khua mi te ni in mi pahnih hi shikai to nian in kom hnai na nei an ni a midang pakhat hi Aizol Bethlehem veng thlanga mi Serchhip khua zin ni negative certificate nei chul wanga sample en fi ani voina sample en fi result shiat man china ke jum khua shikai pakhat mu ani a shikai mu chwa to nian in kom hnai na nei an ni voin khan Serchhip District shikai en kol mi panhi te chu nursing school CCC atangin swatir vele an ni bokani heti hian voin tlai thleng khan Serchhip District shikai mu chwa chu zali somkwa pali an ni ta a anjinga zali som pasari te chu en kol dam ni to in tu na hian shikai en kol lai som sari paruk an om meka shikai zinga nu na chan mi pakhat a om to bokani Serchhip Bazar Veng-a cheng pukelal dei vele chuan COVID-19 shileng do na konga chula pianga man turina motor chu voin khan thoa Serchhip Kawnpui VLTF 10 he motor hi an enkol don ani Thudon danin Serchhip Kawnpui VC a treasurer ni bokkelal dei vele hian motor bolero camper hi Serchhip District-ah COVID-19 shileng do na konga chula pianga man turin a thoa he motor hi Serchhip CMO office a thok tu ten in biak na han nei nuwa Serchhip Kawnpui VLTF 10 en kolin an ni hian lir thei khaltu turpo an ruwa mananga CMO office lamin manchul na pianga ko mai thein da ani don ni Serchhip Kawnpui VLTF te chuan he motor hi atul chuan shikai dam lo te phurna atan po man thei ani don thu le sample en fiat tur phur khom na tan po man thei ani don thu soin hei wang hian voin khan motor hnung lam hi mishing phurna atana man thei turin a cheibol na an thok nga lani voin vek khan Gideon International Serchhip Camp 10 Bible za chu CCC room sang sanga da turin an pe boka MRB Serchhip branch intel case khat an pek ba ka Serchhip Kawnpui VLTF 10 nursing school amamo tu sang thanem tak an pe bokani New Serchhip Vangkhua government PCR high school chu tun hnai khan rok ani a school rok tu hian poisa ru chhuakin hemi chungchanga hian Serchhip police station a FIR thelu ani Thudon danin nimin me ni som pako zin khan government PCR high school thok tu te chu an school tlo tur hian kalin heta hian an school office building kalna tala chu kar chiat ani ti an hmua tala ti chetu hian tala dang chu kongka a hian lo khai thungani her school office lut hian office chunga almera pathum chu kar chia in alo haidara LDC dokan jowara school uniform shalna poisa da cheng sang ruk chu abo ne hriatani a he school thok tu te chuan school an tlo hnon ber hi me ni kwa sang ni som ni pakhat kha ani ti an soya he thil thleng chungchanga hian Serchhip police station a FIR thelu ni to in thil swal de tu hi man chuak ngei turin malak me kani Kozol district borsap zo thanmoi chuan nimin khan kol kulle dul te khwa te tloin national highway number 6 konglai dan tur du lova heng kho pahne ten lung oi lo nan lan tir mek chungchanga khotlang swai tu te akom heng kho pahnia khotlang swai tu te akom na hian Kozol DC chuan national highway number 6 konglai dan tur central lamin an ti fel to avangin tuna chuan engma ti danglam thei a om to lo ti soin kho pahni khotlang swai tu te chuan thei top choin an du dan te han ti lang to a tuna hian ti danglam thei a om to lo awangin an din hmun pom thiama har sat na thleng thei zonga ma la lo turin angena thom nei le thu chwa siam te point om zia nei to lo ti soin tuna hian ngen tur om to lova om ze nei lova bo ruak ti so san a lo om thu soya kong hi central sarkar sum manga tho turani a alai dan tur po central sarkar buai pui ni a kong lai tur thataka joy om chu khwale tui kan ni na anga kan mo phurna ani yati a khotlang swai tu te chuan sarkar laka be seile du an nei ani po in an thlen sak thei reng ti soin media lama thu chwa siama in tong ang chi te po ti to pa hun to thu soibok
he huna hian khozol SPPC lal chunglu rapoin lung oilo na lamtir me ka dan bo chiat na thlen thei dan le dan bo chiat na in hong poi tak anei thei dan te asoi fia additional DC la ro hlu chuan khotlang shuai tu te hne na land acquisition chung chang sia tur poimo te ashil fia bokani School Education Minister Pul Chandamaral te Hovin Nimin Khan School Education Department Officer ten Google Meeting an neya he huna hian shipui leng kara zirna kalpui dan tur le akai noi te soi ho ani he meeting a hian shipui leng me ka wangin class pa ngai nei thei ani lo dan te a thei anga online class kalpui tur hriat tirna department in achwa to thule school engemaw za chuan online class hi an kalpui le to ti tarlan ani a heti lai hian online class hi school tam tak tan nei thei ani lova su wangin ni kumlama lo ti to angin secondary school tan MBSC in week-wise plan an siam le elementary school tan SCRT in alternative academic calendar an siam chu man le tu mani a shipuya wangin lockdown hi omzel ma se week-wise plan le alternative calendar siam sa mang hian engemaw chen kalpui thei be sei ani bok online class nei dan phung chu bi chian deuh chul ni a hriat ani a Directorate School Education in Monitoring lo ti ni se ti ani bok Meeting a hian private school ten school class pa ngai kalpui thei lo lai po a zirtir tu te hlo le thil danga sen so asan thawa wangte online a zirtir na an kalpui thawa wangte tuition fee a full lak thei an du thu department na an thlen chu ngai tu ani boka hemi chungcha nga hian a kai hnoi zir lai pol zirtir tu pol le department officer te chu me ni somni panga sang ni somni pakhat chomadar som pakhata in ron khom ni se ti a thutluk na siamani MBSC in HSLC le HSSLC result chu thluang taka buat sai zel ani thu te a mor bawk Serchhip ani to thu le India rama result ti chuak ma sapol ani thei do na hriat ani thu he huna hian tarlan ani a COVID-19 shikaya wanga exam chhun zom thei ta lo te chu supplementary exam ruala exam ve tura ruwa man ani thu tarlan ani bok State Bank of India Mizoram staff ten Zoram Medical College ZMC mantur COVID-19 shikai boral te ruang phurna tur muak van an lei chu Vawiin Khan Health Minister Dr. Al Thanglian hne an hlan he motor in hlan na hun hi Vawiin Khan Mizoram Secretariat tual zola nei in State Bank of India Regional Manager LP lalchangki machuan Health Minister hne na hian hlana Health Minister chuan Mizoram State Bank of India noi thokte mai ba ka Bengaluru a Mizo SBI officer ten an poisa tho khoma Mizoram COVID-19 shikai nun na chan te ruang phurna tur mokvan an lei chu ro pueti thu le ram le nam mangai na thin lunga tanga chhuak ani nge rin thu soya Mizoram tan ti a tho lo man tho khom chuan aril ruwa hne thu le Zoram mi pui taril ru po a hne nge rin thu a soibok SBI Regional Manager LP lalchangki machuan Corporate Social Responsibility hnuaya ti don chuan file kalkwal hun te arei thina wangin Mizoram SBI staff te chuan an mani poisa tho khoma mokvan hi leimai a tha an ti thu le Bengaluru wa Mizo SBI officer te point Mizoram tan ti a han ron tho ve thu a soibok Nimin Khan Mizoram sample sang khat zaruk som hne pahni enfia in COVID-19 shikai za somkwa pahni zet mu chua le an ni a sample enfia atanga za zela som pakhat point pakwa bial te chuan shi an kai ni Nimin Khan ZMC Laboratory and Koltu Zinga Shikai and Omavanga Laboratory ti fai ni avangin sample somli panga chia enfia man ani a henga chang hian shikai mi panga mu ni in shikai to nen in kom hnai na nei len khung sang lai te an ni district sang sanga thunat laboratory a sample za som sare pakhat enfia ni in shikai mi panga mu an ni boka an zinga pathum chu Serchhip District-a mi ni in shikai to nen in kom hnai awanga in lama in khung sang lai an ni a Aizol District-a shikai pakhat mu ni in lunglei khwa ni in shikai na hriat lo ani a Khozol District-a state pona changaron homi pakhat in khungsang lai chuan hria kai ti mu chu ani bokani Nimin Khan Mizoram rapid antigen test mangin sample sang khat somli paruk enfia ni in shikai za somriat pahni mu chu ani a
an zinga za somnga pahnih te chu Aizawl district a shikai hmu chuan ni a heng zinga somriat pahnih te chu shikai to nen in kom hnaina nei ni in mi somruk pariat te hi shikai na hriat lo le chui ngai an ni a state pon atanga ron ho mi pahnih an om bawk ani Serchhip District-ah shikai som pahnih hmu ni in an vai hian bairabi khua ni in shikai to nen in kom hnaina nei an ni a Saitwal District-ah shikai mi pasari hmu ni in an zinga paruk chu Serchhip Vangkhua ni in shikai na hriat lo pakhat a oma tual bunga shikai pakhat hmu ani bawk Serchhip District-ah shikai mi pali hmu ni in Longlai District-ah shikai mi pali hmu an ni bawka Siha District-ah shikai pahnih le Mami District-ah shikai pakhat hmu ani bawk ani Nizan Khan Mizoram-ah shikai mi somkua enkoldam omin Vawiin lama mi somsari te enkoldam an ni le bawka heti hian Vawiin tlai dar nga thlenga Mizoram-ah shikai hmu chhuat chu sangkua zali somli pali ni in heng zinga sangsari zathum somli pakhat te chu enkoldam an ni to a tuna hian shikai enkol lai sang ni somsari pathum la omin nunna chan mi somthum an om to bawk ani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chhuat thei chu ani